Best collection Mizo channel clear tu te chi bai vek ule December ni riat kan lo chuang kai le ta reng mai video bulletin nan Myanmar lam han mang te ang Myanmar special court chuan roi tu pai thak Aung San Suu Kyi chu buina chok chuak le coronavirus restriction bo chhia pu in kumli lung in tang turin achung thu arel ta he rem na hi Suu Kyi in thu boi som pakhat lai nei zinga pakhat chau ni in kumsom sari paruka upa Nobel no moi lo choi to tu hi February ni khat khan Myanmar si pai ta chuan an pai thla ani kha nikum November thla in thlana a party National League for Democracy ta chuan kumnga dang ro re le turin ne taka chakna an chan chu Myanmar si pai ta chuan in thlana thil fel lo om ti in an pai thla ani kha tuna athu boina ya thiam lo chanti rani na hi an party Facebook page a athu soi post wanga ni a coronavirus ka inhoya da na bo chi anti na hi chu nikum November in thlandona a campaign live la thil thlenga ni thung nikum in thlana khan Myanmar si pai ta tho pui party ta chuan si tam tak an hlo wangin si pai ta chuan vote ti chin pen na sa anti a ma se independent election observer ta chuan engma thil fel lo om lo anti thung Suu Kyi trial na ya hian media mi le thlir tu an om phalani lova aloyar takngel po October thla khan information pe chhuak lo tura in tiam tir ani bok Suu Kyi laka thu boi siama thiam lo chan tir hi in thlan om le tura adin thei lo na na ruam man na ni angai ani a constitution chuan thil suala pu a thiam lo chan tir lung in tan tir ta chu lawmaker an ni a khapani sipai ten thlasom chung ro rel na an chang to chungin sipai ro rel na du lo na bo ro kala lian hle a Suu Kyi laka hrem na hian buaina na sa zo ka thlen don nge ya hriat ani pathian ni khan Suu Kyi chhuah zalen tur angiatin yango na kongzo ani a heng kongzo te hno kian nan hian army truck tir lu ni in mi pathumin nun na an chan ani sipai ten thu nei na an chan ve le Suu Kyi chu hreng halin February ni khat nuwa mi pui mu thein an lain lan le lo boka heti la hian Suu Kyi thu boi or pani na chu December ni som pali angai tu aturati ni in thiam lawa chan chuan kum thum lung ina tan bel thei don bokani Myanmar a sipai te na thu nei na an lak nuwa mi sing khat zaruk chuang man an ni to a nun na chan sang khat zathum pathum an om to ni in monitoring group AAPP te chuan an soi heti la hian Venezuela a Colombia hel ho tu El Paisa an kap Colombia rama fak helpol ho tu hlui Hernando Velasquez El Paisa tia hriat lar chu Venezuela a Apure state a inlam bunna ka hlumani thu tual chung media ta chuan pathian ni khan an puang official te chuan a thi thu hi an lanem nget lova Colombia sipai te poin a thi thu hi engma an hriat lo thu an soibok Colombia thu nei tu te chuan official te na ruang an hmu ma chuan a thi thu an nem nget don lo ti an soya Colombia President ta na thu puang tu Ivan Duque point thu chiang jok an ngai chang mek ti asoi fak helpol te hi Maxis group ni in kumsom nga chuang chu Colombia sarkar dawin kumsang ni som paruk khan in ka hayan puang chawani fak helpol noya unit hlo berte jing an commander Velasquez hi in baina rong taktaka ain nam hnoi thina wangin hriata hlo hle a kumsang ni pathuma Colombia khopui Bogota a karti puana ami somthum parukan thi na le mi jahni chuang an hliam na khan abultum tu berani a kumsang ni som paruka Havana peace protesto ga khan telin helbansan na turin inrem na pon siamani mase kumsang ni som paret khana intiam na bo chhe in fak roi tu hlui Ivan Marquez le Jesus Centric tanen helpol thar segunda Marcutelia andin le ani fak helpol member sing khat sang thum vel chuan kumsang ni som paruka tang khan anral thuam te an tung to a political party siamin an party hian Colombia Congress a seat soman nei mek ani heti chung hian Colombia ram chung hel sanga vel chuan sarkar sipai te an la be chhun jom reng thung ani Egypt lama thil thleng hi hantar lang ve te ang Spain Archaeological Mission chuan Upper Egypt a Minya Governorate Shadi Dynasty BC Zaruk Somruk Palia Tranga BC Zanga Somni Panga Hun Layami Thlan Pani Inzoman Muchuak the Egyptian Ministry of Tourism and Antiquities chuan pathian ni khana puang he mission kalpui tu te hi University of Barcelona mi te ni in tu ti hriat lo thlan hi an muchuak ti Supreme Council of Antiquities Secretary General Mustafa Waziri chuan soi
thlan chhungah hian hmeichhe pian hmang nei chinei lung hmanga siam kuanga oma abula kuang pakhata taksa peng then khat hmu ani bawk mission director Hasan Amar chuan chinei lung hmanga siam kuang pakhat chhunga mihring hmel thataka von thata oma hemi baka hian kuang chhunga pot pahnih an hmu thu a sawi bawk Egypt ram chhunga hmun hrang-hranga hmanlai thil an hmu chuak fowa heng zinga hian farwa thlan milim kuang le mami te po an lo hmu tel to bawk ani December ninga a ianguna shipain mipui kong zo lai motora mi then khatan sutlum lain mamia cho thin le a thian te chu chumi thil thlenna bul loka an lo oma motor chak takin thalai hawa sut lain mama cho thini thian pa mong aka cho po motorin a suleng lopa chu tiang bokin midang a suzui boka motorin a sut fu lo te chu sipai le police lamin silain an kap zui boka thalai tam tak chu dam chhuah tumin an tlan chhia ani chuti lai chuan mi tam tak tlan chhia te zinga tel velo ma ni thian le hliam dang te en kola chambang pakhat chu oma chu insane red cross pola arsi pakhat bel ma me cho thini chu ni a tho puya thian nu chuan ka thian nu ril ru chu ka hria damlo tan puinga ya mu ina kalsan ngai lo ama chau poni lova red cross pola mi ten tan puingai te chu an kalsan ngai lovani thalak le video wa hliamna te apui lai ka mu a atlan chhuah theina a in hliam te tan puin manatok ti kan soi thei ani ti ina soi insane wama chothin chu insane red cross pola member hluntak kumsom ni mi chau ni ma se ano pantet lai atang red cross a alu tani a tuna chuan arsi pakhata bel to ani kan pol zinga chuan ani hi ma ni lu zo deuh berani a kan pahni in covid wang lai khan thei to pin na kan thok ve a ma se kei chu na dang tho ka nei wangin ani angin ril ru le thanei ang zong ka pe thei lawa red cross a chuan nam le ni na en ran tur ani lo ti policy lan chian tir tu chu he ka thian nu hi ani ti in a soi ani insane GTI student union point GTI insane 2GEP zirlai ma me cho thin chu chiminda in township pan pinji konga mana to thu official in thu chuan siamani insane red cross pola zirlai pakhat chuan zanlama mi puilam har satna to ken an ron biakin atana hlom tur ngai tu lawarun kalmai thina ni a covid hun lai po in amo phorna chutlin takina thokani ti in social media page a posa chutiang bokin midang pakhat po in kanau hian zirtir tu te zirtir na chu apom thlap zela hoisen takin athluwa ka tha a angai vena a hun po vong declare thina zirtir tu te po in ngai ngam takin mo phurna an pe thina ni ti in a soi ve bok mani sahim na zon aya hliam te en kol thlan jok wanga man tok ma me cho thin chanchinin GTC zerna khovel red cross pola en ton tur thani a chanchin ngai nom tak hria tani lain sipai motor mangaral thuam kenglo mi pui su hlum tu sipai pol torot tak chanchinin mi pui thilunga khai hle a thilin person tak ni chung si a chin chhia zui reng ani to do ole khati zong kha tu na ta na video kan ngai thlak le kan thlir ho thei ta chun ni le ta video dot le in lo ngai chang theu don nia in zawa in mang tha le vek ole